tukver chu alo puak deuh dur dura chung lama chuan Megumi chu thalfang chuan alo meka ani chu chak tak hian alo tlan chhia a ani chu kamo chuan alo kapa kamo chuan a thalfang te chu a du na chuan a control theya ma se Megumi chuan alo dang ve theizel annuwa kamo chu Megumi bul chu aron thlenga Megumi chuan khan eng thil ro puite vak itilawange alo tiya kamo chuan chu I boina turani lo he thil hian ati tur dik tak ati don ani atia Megumi ring lo tak main kamo chuan in chunglam chu kap ta deya chumitla in ati boilai tak chuan Megumi chu aron hnek waka kamo chuan a midle lam chu ron mengin chuta rang tak chuan Megumi sira chuan a tola Megumi chu a han nem wakani kha Megumi po chuan bang chu ta udor mai miwa lo lang vele in ka chemte moi takte khoya tuan chemo ka chemte moi takte khoya tuan chemo lo tia annuwa a phone chu lo ria miwa chuan langalin o keima mi man tlak lo miwa kani e ati zui zata phone atang chuan miwa chu muhil turati in ani chu acha thlazui ngala miwa lo phone tu chu inumaki chu ani a phone atang po in athil ti theina chu a thok thawani chu inumaki chuan chulai mun chu chuasan chu tuma ma se thil diglo engomotaka omti hria in chutlai hmuna chuan cars energy chak tak chu a feel theya chutia miwa amuthil ta ka chuan uta hime lori chuan miwa chu mun hima hruai tur chuan ram hnoi chu panatuma principal gaguganji khan car spirit chak tak chu chulai ram hnoia chuan alo chhuwa ve chu ni in ma se hei chu kamo nen che an hria ni in alang principal gaguganji chuan itadori thattur chuan kamo chu adu em a principal gaguganji chuan lo kam ni ve in ni take volawatte ram hnoia satia da reng zong a him love alo tia principal gaguganji khar siam chu inumaki ma chuan alo in lan nge ya ma se tu emo chuan alu chu lo tan bun saka chu thil ti tu chu lo langin special grade ani tlat inumaki po chuan amit menga tang chuan a hlau ti chu hria theya mahitole anaw pakhat chu an lo langa anni hau chuan Jujutsu school chu an lo lu khung ani kamole Megumi po chu an lo la in sual char chara Megumi hian Shikigami demon dog aman lo chan chu inumaki zui tura ati wangani kombata po kamo chu lo doi waklo Megumi ai chuan a strength chu tha a Megumi chu hnunglama chuan atol le dor thin Megumi chuan kombata a hnelo ti hria in a cars energy chu mangta a hnunglama tang chuan a demon frog chu a beitira Megumi chuan max elephant chu tile zewin chuta abula chuan sai chu alo in lan hala chu sai chuan tuitam tak chu kamo lama chuan a phu pheya chu tui chuan kamo chu pona chuan a hnol chuaka Megumi chuan a demon bar chu au chuak le ngalin kamo tuina ati hu to chu a electric chuan a sok tira ana ve deuh ni turani kamo po chu a then deuh tlok kamo chuan thisen chu lo vom chuakin demon bar chu che theilo tur chuan thisen chuan a phor hlom hala an pani chuan insual tum chuan a in pan le ngala ma se an ma a thingzung lian tak chu lo langa inumaki po lo tlan cheme ka anni ham hai chet na chang hrelo chu inumaki chuan tlan che tur chuan atia zirtir turuma an thiltar an point chu na chu a sen chuan a lo al zo ta puat mai lori chuan awamakte puat ve game chu zo to amo atia zirtir tu thatak mai gojo ang kan zirlai ten an han nei hi chu an wawa nei tak e malo ti ve ya principal yaga chuan hetia al ral puat ani chuan game chu a zo ti na ni lawa pon lambi an lo enroll ani chuan special grade po an tel nge yang atia principal gaguganji chuan a course release kha ani aring dewa ma se aring ngam le chia lo principal yaga chuan rem chu ruat nga zunga gojo chu lo ngal le to a local role kapu choi e kham to kha ke kala hu ne local ro alo tile man hwa Megumi kamole inumaki ta chu an lo la tlan che char chara an ma a chuan thingzung chuan alo om khala lelama mahi to thui hroi pa khan chulai mun chu alo sil deuh mak le ngala zirlai nau pang in sual te po chu an top ngal veka gojo te thlen ma chuan chu sil chu apum mana chu sil han khoi chuan electric shock ang mai chuan na tak chuan a kut chu lo mana ma se midang te ro ol sam tak chuan an lu thei si an ni pahni chu chung lama chuan an lu tanga gojo chuan pon lama tanga ti dan alo ngai to ve don ani lukola chuan an ni pahni chu alo mi khuala
principal gaguganji chuan kalukol pui ani awangin hei chu ka kuta daro atia principal gaguganji chuan a guitar sexy tak chu alo la chuaka alang angot ani don lo top mai he putar hi lelama anma chuan special grade chu ading tawa maya ani hi hanami ani a ataksa te hi osam takin adam zungzung theya a chevelami chauchi engpo a control vek theini Megumi pon gojo thu soi ama a ama lo bei tu te zinga mi ati kha hei nge hi ani ti chu a hrewe thei boka gojo kol han tum chuan ani chuan a lo phal lo na samai a phone chu athi chia sak ngala inumaki chuan ani chu che thei lo chuan a siam ve ngal kamo chuan thisen mang chuan man ruwa chu siamin hanami chu han beya ma se a pem ei lo engtin ma chuan a lo om lawa Megumi po in a demon bard le curse weapon a attack chung po in engtin ma chuan om zo chuang lawa inumaki le kamo hi first grade an ni a Megumi hi second grade an ni a chuti chung po chuan special grade chu an tan chuan alakhir mama ani anni pathum chu in chunga chuan lutin chak tak chuan an tlan chia hanami po chuan a thingzung mang chuan a ve zel bok hanami chuan thingzung zum tak chu an lama chuan a thlo phei tira chu thil chu inumaki vek chuan a lo dang le kamo chuan thisen mang chuan a han ka waka a taksa tlem chu a tipem phave anni ho chu an tlan chiat chunzom le ngala inumaki chuan a o chu mang na sat to em awang chuan engtiang a rei nge an tlan chiat thei don ti chu anni ho chuan an hre thei mai lo ma se a thei ang chen chen chu tlan chiat san chu an duwa Megumi chuan a demon bard chu hanami lama chuan a thon phei ve le a hanami chuan demon bard chu alo vitlang zota inumaki la alo chaw to boxi thisen chuan a luak lo chaw to a chuta hanami chuan kamo chu na tak chuan alo hneka atla tur chu Megumi chuan alo dang Megumi chuan du thlang tur dang nei to lowin a domain mangtum om ang tak chuan a oma inumaki chu ron pen chuak le in hanami chu tolkiang tur chuan a ron tia chu vele hanami chu chak tak chuan a hnung lama chuan a ko phei deu pota inumaki po chu thing thi in thi chuan a luak ngala hanami ero alo thau chuak le ngala maki chuan miwa chembung mok khop chuan alo sat ve bok chuta hanami mitmulte timayang o thingtang pakhat te chu alo tan bung saka hanami chuan imhan ruwa chu hriam tok lo dewani kha mole ti in alo chua chala maki po chuan chang le tin ai tha kala reng alom alo tia kharsa po great in anglo tak tak om lain khars weapon a po great in anglo tak tak alo om ve boka tuna maki in ne so taka abir kwa zz thi khars weapon chaklu tuk tak mai ni a anni ang special grade be nan chuan du thu samani hanami po chuan chu man ruwa chu achak hle mai ti in alo ri eka Megumi chuan ama a demon dog osam taka anda thada wang khan demon dog te chu apahni chuan a finta a demon dog pahni aya chak pakhat chu siam ta ni maki le Megumi chuan hanami chu an attack zui ngala ma se Megumi hriat mi alo chuan apuma chuan thingzung chu alo tau mana Megumi chuan che chu lak chunzom thei to lo ngal chuta maki chu alo attack vele hanami chu anung lama tang chuan demon dog chuan alo zuanga ma se engtin ma khoi ma in atham ralveka Megumi hian ti hian a curse energy engma mang theilawa amang lui ni chuan apuma mi hi lian zelin ama chu puak darvek don ani maki chuan a thei top chuan han baya ma se hanami chuan alo vai deu shepa annuwa thingzung chuan a phuar ngal Megumi chuan a power chu mang lui sha matuma ma se maki chuan lo khapin ka ti tur chin chu ka zo to a midangin anon chunzom ve to mayang atia asoi zorol chuan anin kara chuan todole itadori chuan lo tla ngala hanami kutatang chuan todo chuan maki chu alason ngala itadori hnena chuan iche ta hune unau pa ati zui ngal Megumi chuan itadori tumboi lo jok mai ro reitak ichel theidon chuang lo alo tia panda po lo thleng ve che in todo chuan maki chu a hnena chuan a pe a Megumi chu hruaya chutlai mun chu chuasan tur chuan a tia Megumi chuan itadori chuang ai tu aviawa ma se itadori chuan engma thilpoi thlengdon hleinem ati sam eta panda te an kalhnu chuan itadori po chu a inring te tro a tunari chuan todo chuan itadori chu enchinna na mangdona ama chau chuan a beitir don ani todo chuan itadori hei hi hriang che black flash kha imang lo ani chuan hetlai hmuna hian ithilai ka enring watang atia
anin sual ma chuan Itadori chuan geto nen inzom na an nei le nei lo chu azota Hanami chuan lo nei po ni la enge poivak na ti ina changa Itadori chuan tui chu na tak chuan a benga akara tanga ron zuang chuakin Hanami chu aron wan tu nga la Itadori chuan noilam tanga ron dom chawin Black Flash chu aron tia ma se Hanami chu atol son man tlata a thing zung mang chuan Itadori chu attack ve ngalin ani chu lui atang chuan a zuang chuak ve ngala todo chu abul loka lo omin my friend ti le Itadori maya beng chu ruala a hauzui ta shepa todo chuan Black Flash man dik lo wang le a thin jima a che de buan buan awang chuan Itadori chu le lam chuan a beng le a ril rufim tak pu a tumumal tak nei tur chuan a thi a Hanami po chuan anin zil lai chu alo en taringota round ni na tan turin luya chuan Itadori chu a pen lut le ta a tun tum chu Itadori chuan a ril ruwa peto bokaniang a chil thi te chu ron luanga an pani ni chuan che chuan han la thuta chuta Itadori chuan Hanami ina lo ti phei thing zung zong zong chu an nek dar ta veka kha Black Flash chu ni Hanami kut po chu abung tel bok Black Flash man thei awang chuan todo chu lo nui saka tuna chuan Itadori strength chu in updorin curse energy tam tak chuan ama chu tuam ve ta a todo chuan ti hian a hrilfia ei tur tui tak I hmu a arim te chu tui ti in ma se a tuina tak tak chu I ei ma chuan I hrelo ani kha tuna chuan ei tur chui ei ta a tuina tak tak chu I hre ve ta kalom pui tak zet che ni unau pa tuna chuan mi chak tak ini ta e atia todo chuan ei tur tui tak chu kan pani in I han siam du nang miang ati zuya pani an ni to awangin Hanami po in aban le lam chu a hmang ve don ta a thingzung tam tak chu an lama chuan ati chuak nga la an ni po chuan chung alo beina te chu an lo bum zela chu thingzung kal zel chuan an ni pani chu in chung ai sang de ya chuan ada a chuta an pani chuan Hanami chun han nek waka special grade tan po anadeu ni turani adak boy mai nei chil tuma alaman zuang phei chuan Hanami chuan thingzung chu alo ti bau veka noilama chuan an tla thlanga la chutian tlalai chu Hanami chuan thingzung mang chuan a kap lui le shama an ni pani chu in tlo wakin an person ta daya an ni pani chu na em lo chuan lei chuan thleng le theya mi pa ngai ang ve hek lo le an nu loka Hanami po chu an bula chuan aron thleng thlave ngala Itadori nen chuan in fight ngalin Itadori chu kombata chuan a phalo deuh chu ni Hanami chuan a ability chu mangin pangpar miril ruti boi theina bok kha aron mang le a ama in siam that theina na ti ni